Tikhuan Hei hi thlan riak tu hi maw UPC nia a hmel en hian heti zawng hi ni mai a ho ve deuh chu ni mahse talent hi nei tha ve em mai a hei khawtlang in an bawl deuh chi hi nia. Tihian thiam ve tak a ni rawk hi ziak sa miah lo a ti hian chhun hmiah hmiah mai a ni. A letling zawng ngatin an ziak bawk a hei. Keini hawrawp kan han ziak phawt a pencil in chumi hnuah kan ker a ani chu a hawrawp mal tin khu ziak sa lo in a leng dawn lo a leng dawn leh dawn loh pawh a hre lo tichuan a ziak tawp mai a leng tur a kan ngai a hnuaiah a a tih te hi ziak chawp a Nge saw ve tak a ni na na chuan ani hi theirit branch yma hruai tu hlun kum engmaw zat min lo hruai tawh tu a ni a a tel lo hi chuanin thlan laih ni kuhin seremui kan thur tawh lo a ni. Mi thu lang bih huai a nia. Mi talented lutuk mai. A Freddy hei a bil a bil a ti a hnawl hmak tawh pencil te kha dah daih rawh pencil kha a ngai lo a tan tawh a. Pencil hian awmzia nei lo tan hian ngan em in ngan a ni. A chang chuanin hawrawp hi a tawp atang ten an tan ngei zel a entir nan tunah chuan M C lampang atang na zik a a chang chuan a tawp an hawrawp a hnuhnung ber atang ten a tan thin a a pawng zawng pawn a ziak thiam. Mahse rawp hmaih thut a neih hi chuan buai thlak ve duh khawp mai. Pu Saia lunga zin H laiah khan an an hmaih tlat mai ziak zo vek tawh kan hmu chu sai ang a ting emaw sai sai rang a ting a ni nawh ral leh vek ngai a buai thlak duh. Khang ve la. Zuman an ṭhing dawn nih kha. Thlan lung pawn la peih tawh lo. Kei chu heng englo vela tih mai mai hi tha ka ti tawh tunah. Thing vel hi maw tha tawh daih. Englo hi Durotaf hi lei la hek khat pawh khan daih teuh dawn a maw. Hian marker hrin ziak ila. Zik zo tep. Englawng hian a zia thing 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 phek thil tawp ang chi hian maw vih phun ang ringawt hian. Ruan tha khep khep em. Thangchuanga Musupa nen.